nu chamruna fasha hmeichhe naupang Sophie chu muhil theilovin ameng renga zing lamdar thum thleng mengin tukvera chuan andaka abe seilo thil mu in million meter som panga zeta sang chu a mu a Sophie chuan hlau hle in a room lama chuan atlan lut ngal vata 2 million chu a hlau ema wangin puan chuan a in khu ngala million putar chuan Sophie in a mu ti chu in ria in Sophie chu a blanket chopin amana an chena million omna thlirkar lampan chuan a hruaya mi in an mu lo nan film khur ve hle in bang angin a oma mi mu a hlau ema wang chuan a thim laia omin truck lian tak nunga te chuan a biru a thingkung hlimthla anga langin 2 million pa chu mihring ho chuan an mu thei lova motor tlan lai te chu zuan khumin an chena thlirkar lampanin chak takin atlana azuan thui thei ema wangin atla hlum meyang ti hlau om khopin azuang thuya 2 million pa chuan reilova an chena million thlirkar lam chu athleng ta ani ole video hi like in min lo share sak lela channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke video karon upload thin te hi a hmunom theinan phua bel emaw kai lek ka nei thina comment then khata ani na ang taka recap tura min ti anom thina wangin tuna ka recap dan anga a movie kai lekaron recap nge kan du movie ani na ang taka ti chu atop kan du dan comment lama kan soidon nia million putar mark chuan a ei tur siamin a real tram view maya Sophie chuan hunrem chang lo chu ve ngal vatin atana hmuna tang chuan tlan chu an tuma maka mu lo lai chuan tukver lama tlanin tukver chu hon an tuma Sophie chuan hong theilovin bungbel atitlapala maka chuan a thom chu lo hria in Sophie chu aron pan ngal vata thla inei ani lo chuan he thlirkar hi i chu san theilovang thate te khan omla karil tram viau to ania ti in an hrila a thir bela chuan ei tur siamin Sophie po chu a om ve a Sophie chuan hlau hle in million maka hnena chuan khongai takin min eilul su bialpa po kala nei lova eya tan chuan kala naupang lutuk mai ti in an nge na pon lama chuan million dang mihring sa ei thin ron langin mak chuan parda azar ngal vata mihring sa a ei ngai lo thu hrilin thlai chi ei thin ani thu an hrila Sophie chuan sa i ei ngai lo chuan tinge min mana tia zotin maka chuan ka mel i muwa midang bula isoi chua chuan mihring hovin min mananga sahuana ram sa ang main min khungdona chuwang chuan kamanta che ani ti in an hrila Sophie chuan mak putara chu misual tak ani lo ti hrethein a hlauna te pon zi om lam an pan ve bok Sophie chuan hu chamrun lama dale tur chuan mak chu an nge na mak chuan lo rem ti lovin longa chuan Sophie chu muturin an hrila million sahel ei dang an omve awang chuan film khur an ngai tak zet atu kania mak le Sophie chu chuakin million ho chuan an ti buaya mak putara chu milem ang maya fiamin million ho chuan an ti du da viau maya heng million ho hian aya upa zana pakhat ma nei lovin mak putara chu truck chunga an chuan tira million zinga bol nuam ber chuan truck dang chu rapin mak putara chu sut an tuma maka chuan a truck nen chuan in su in mak chuan million zinga bol nuam ber chu asazua tau sakin million pa chuan na ati viau maya million an ni miawa wangin an englo po alianin mihring tiat tiat an ni hloma heng million ho hian ei du lo pakhat ma an nei lo bok
million hoin putar maka an ti du da lai chuan ruaron surin an chi ai hlom viau maya an zinga chur ber chuan atin tiat lek ni hliap chu khumin million ho chu puka an toma ruat chu an hlau tlata wangin putar maka chu an kalsana maka chuan hunrem chang lo chu ve ngal vatin Sophie chu abi rukna atrangin ala chuaka abeka chuan khungin Sophie chu achena inlama thla atum ta ani million mark putara chuan Sophie chu na mak tak mumang siam theina hmuna chuan hruain mak hian mi mumang asiam sak thina na atranga eng ron chuak chu bura khungin naupang muhil ho hna chuan totorot mangin an ngai tuana alu tir thina naupang ho chuan mumang hlimom tak tak nei thinin million mark putara hi mumang siam tu ani ber mai mak putara chuan Sophie chu achena nu chamrun lama chuan da kirtumin an film khur viau maya nu chamrun chu thlengin Sophie chuan a blanket kha a theih ngil ti a hria a blanket a chuan a rim ala cham bang dona wangin maka chuan boina atok mayang ti a hlau viau maya maka chuan Sophie chu nu chamruna da in Sophie chuan putar maka chu alo ngain man viau maya nu chamruna chuan omdu to lovin tukvera chuan an zuang thla a lei a thlen ma chuan maka khan man manin million ho chena thlirkar lama chuan an kir le ta ani million Mihring sa a thin ho chuan putar maka chena chu rondapin Sophie blanket kha an hmu a Mihring rim an hriata wang chuan Sophie chu zonghal vut vutin an ei chak hlom khop maya Mihring sa chu an tan KFC ang deuh ni ve in an hapui tiat lek Sophie chu eitumin an zonga Sophie po chu biru ve zelin biruk theina hmun anga viau maya million ho chuan zongna sa viau ma se Sophie hi hmeichhe naupang smart tak ni in asahim na tur hmun chu a hrangal zunga million ho chuan kiltin dapin bekte chu an bun ruak veka Sophie chu biru zelin maka bungrua mumang neina doi thlengin anti kholo saka million zinga fing ve deuh ber chuan Sophie rim hria in an zonga maka chuan mei manga notin million ho chuan an lo hlau viau maya an boss ber chuan maka mei chu lak sakin Sophie an hmu lawa wang chuan an chua san le ta ani million putar maka chu England lan nu chuan a hmuwa million in leng an nei taka chuan patling pathum in bolna tham thing pui chu an han thlita khoter wai buat saina tham cho a ei nu chuan maka chuan Mihring kara nung changmoi ti lan a poimo zi a hria a voi ringot po an a tham ema wang chuan thlipui ang ania maka chuan map chu enin Mihring a 3 million omna an chena thlirkar chu lalnu hnena chuan an hrila Mihring a 3 million ho chu an beivat lo chuan an tan boina tham alatlin dona wangin maka chuan lalnu hnena chuan million ho chu man vek turin a hrilta ani Sophie chuan lalnu thalak chu enin Mihring a 3 million ho man dan tur chu an ngai tu a maka chuan mumang danglam tak an nei theinan a thiam thil chu mang tangkain mumang nei theina doi chu an siama lalnu in ati tur a hriat theinan lalnu mumang tur po chu siamin lalnu muthilai chuan million ho a hmu theinan amumang chu an thlak saka lalnu chu ron harin Sophie chuan thil ni dan chu an hrila maka kharon kalve in lalnu vengte chuan an lo dang ngal vata lalnu chuan engkim hrathiam ngal vekin Mihring a 3 million ho chu manati hlum vek atum ta ani maka chu sipai ho chuan helicopter manga zuin million thlirkar lam chu an pana million ho chu maka hian mumang nei tirin amuthil tiranga an muthil laya be chu an tum don ani maka chuan million Mihring a 3 ho mumang nei tur chu siam le in Sophie nen chuan an boi viau maya anin pe nu chuan Sophie chuan bura kengin million ho mumang chu ti danglam an tuma an zinga an ho tu pa chuan Sophie rim chu lo hria in a har ngal vata
Sophie chuan bur chu tike in midang ho chu an mutui hlom viau maya an ho tu pa chuan mak putara chu manin soisak atum lai chuan lanu si paite chuan ron bein milian ho chu lenin an man veka helicopter mang chuan thlo chu puin tuifin riat lama milian sual ho chu an vain an thlak ta ani